Christian Thalai Paul Bethlehem branch ka thian te zong zong iso Krista mingin chi bai ka buk chawa nun na choti program ban lo thleng le ta tun tu ma hian thil toite mai ban share ve chau ka cha ka fellowship na vela han ka so yang ka ti ve china ani khom thei lai khan mai ro chu sei lawa bok khan ka tlak le china le fellowship kan le na ta kha rei ve le to reng sia in fellowship na bo han soi la tlem te mani kha kan fellowship le nga choi chon in tun tu ma kan video toy mang hian in tamzok in lo enin in lo khi lo ngai tha thenga chu chu pathian in remin ro sakpo ani karinga ma sain bible chang kan chiarange bible chang toite mai nia mathaya bungruk chang somthum pathum pathian tu tiang limi lo ngai thlang u aram le fel na chu zong ma sa zok ro u ti chon chu zong chu pek ba cha don cheu nia apan kan bible chang sia te kan za tan ma min som sang ro se til ho te mai nia ma na tang hian karil ru hen om ve thina chu class ti hi nia a ho point ti viau nge ke tu te po hi kan enge kan nula tlangwa kan hriat chho ve te kan school kan kal lai te senior department kan ni lai changin an yang chu le tun thleng po enge gb kan ni thleng po hian tu te po hian class ni hi kan chak em vek hian ka hria a fun class e hanin ti te class le tu ka sin han ni de kan chaka nula pon ni paina class ni ti ni kha an chak ve thawa chu tiang che jon ni pa pon ni pa po kan ni ta ama ju kan class ti da na hian thil fellow enge mon hi chu omin ka hria avan class e kan ti te hi chu enge tlema in khom vak ngai lo ko san le khotlang vela po mu tu rom lu tu lo veng chu ko mon lo de ti te heng hi an ni thinin ka hria ina han tom de ni mela i le kha zir ina tom chuan kholaya tlema nal de hle ka chuak thin khom chu ti lu tuk lo ti vele zau thin pur chang ti vele zau thin ang le nel tha mo hang in chena nal ni kha kan class te na hi ani deuin ka hria chu ke ma po kan ni thina ka jeb lo mana kha chuan tlemin mel tha nge le khazir sang nula ni chuan kholaya veng chunga bo tam vak lo in khom po ti vak lo kgp phei chu in khom vak po ngai lo nal dress nal kha chuan tok mo le kha thiam ne kha tok viau khan ka lo ka ka class te chin da ni chu ma ha pathian khoi na zara khang zong zong ka pathian hian min thak sak hi ka ti ve a nula tlangwal biak in le chevela ka soi thiam da chuan mu tur tama piang hi class ka ti te chuan ni toin ka hria dam phot chuan a zong chuan harang ma dam phot chuan ni lai zan engine ni zan chol ni chanu ko san in khom shim le kgp program activities lazir mo khang chul ngai lo nula tlangwal te class ka ti chu ni toin ka hria chu kan te na tur po hi ni in ka hria fa class e kan ti chuan in biak in le a chevela mu tur tam shim hi class kan te nai ni to se ti hi ka du ka ron soi ve cha ka in khom kha enge van kai na kan ti na lam ni lovin mi na pathian mangai na te pathian chan dam na te a hre thuk le hre la piang hi chu lom awang hian in khom lo thei lo hian min siam thin zok in ga hre min siam tur zok an khanga ya ani na ta ka chuan in pathian kan hriat dan chen zel hian nia mihring hi kan nun tilai chu poi mo ka ti em ma tun tu mai ron share ve chau ka cha ka tin ka ngai poi mo le de pakha chu nula tlangwal kgp te kan nia kan dam chuan pathian zar kan dam chuan in nupui pasal nei tu te kan ni chewa
ti tak zata ke tripi chuang chunga ti tak zata nupui pasal dil lo nge patian ne na thlen hi kan tam loin ka hria chu lo chuan I a zon tur zok hi zong ma saloyan min petu mo ka nge min pek tur zok hi kan lo zong ma sa min petu tur zok hi zong ma saloyan I min petu tur zok hi zon khal lovin min petu zok hi zong ma saila kan bible chang chirang kan aram le fel na kan zon ma sakhi chon thil pek bel cha hi min chak em hian ka shari nom zia hi pathian hian in min mu tir hi a chak thin ka shia kan in kar kan relationship hi a that ma sak phot thi chuan in pathian ne na tang hian a tha ber zel hi kan phu ni ka ti ve thina chuti lai chu poi mo ka ti khop me ya kan in kar pathian ne na a that phot thi chuan in kan nupui pasal tur mai ni lo kan na te kan meizon na tur te pon kan sum do na tur te pon le ange ka ba kan dil lo thleng hian pek hi min chakin ka hria chu min pek tur zok zon khal lo hian min petu tur zok hi zong ma sa ila ti ka karon share ve chak bo ron sei ve chak boka tin a to bera chuani thalai kan nia ke tripi kan nia ke tripi bar kan nia tu te po hi thalai ni lai chuan khovel na te sual ten min enge min nei min khovel na ten min hi ve na sa thin ni chu amai ro chu I chu tiang huna po chuan nge hla pom kha lali suan min en tir ama tan fel takin a hria eng fialo mai la kan en dan a clear thin vana tangin nang yom na huna ke ka huna ti ni kha poi mo ka ti ma kan eng te hi la lian lo ma se vana tangin min clear ama tan chawanunga thiang lim na konga kan sual te enge kan sual zak kep nei te kan thil ti thalo to te ka chu min hria reng sak lova min chir zui lova malam pana ama hne na enge ka thin lungi nei ro isu ka thin lungi nei tok meron in hne lo kal dan poi ka thiam lo tia enge pai tok po kan anian kan pan hi pathianin adu in ka hria kan dichina kan soyang khan kan in kar hi a that phot thi chuan in a tha ber zel hi pek hi min tiama relationship isu ane kan relationship hi poi mo ka ti khop me ya chu ma point ko ron soi war tu a jina ka soyang khan in khovel mai ni lo mizoram ai zon pon yang sual na te na sa to se chu ta chuan eng tlat isu ta na eng tlat isu ta na in ser thiang lim tlat sual kal san ngam isu tri na wanga sual ne ngam heng thalai kan ni zel chuan kan rong bol na te kan chan vo te kan KGP kan enge kan activities te hi automatic hianin annun hi karing chu nói tiền cái lần share về cái lần xây về cha cả và thiên là cái nào bộ anh ấy lâu in com lại thấy nhỉ bọn chỉ cần sử khăn cái glass và thiên là glass anh tiền khăn cái nôm năng đi nôm về đôi em tỷ khá cái chút glass tiền khăn in và thiên không phải na ra rong chuan ka thei lo ka ti kha thei lo ka ti kha kan dam that phot the chuan in khom te kha KGP activity sang te hang te kha ngai poi moila ti kha tun chum kan nen na cho program a karon sei thei te chu nia he video toy lo clear tu zong te le ka thil soi zong te kha pathian kan zawai tan malmin som se Amen.